Mizoram khawchhak lam Champhai District chhungah hian khaw hming mawi ang reng tak mai Murlen khua a awm a. Saithuam Sailo Lalinsanga zakua 34 khan satin hun rei tak a awp a. Saithuam Sailo hian hna lan leh vapar pawh a awp tel nghe nghe thin a ni. Murlen ram hi ram tha em em mai niin a ram chhung hmar lampang phei chu ngaw dur chhe em em mai awmna hmun ni a. Hei hi sorkar pawhin hria in sanctuary atana i ta tichuan a dil a. Murlen khawtlang chuan ui tak chungin an ram chhung square kilometers ni vel lai a zau chu an pe ta a ni. Chu sanctuary chu a hnuah National Park a upgrade leh niin vawiin thlengin Environment and Forest Department enkawl hnuaiah a awm a ni. He Murlen National Park hi ram ngaw pik em em mai a ni a. A chhungah hian thil hmuhnawm tak tak a awm bawk a. Chung zingah chuan zawng riah buk te, tuivamit te, salsarih bohna ram te leh khampui te a awm a. National Park na mai lo tak a nih avang leh sava chi hrang hrang a tam thin em avangin khawvel hmun hrang hrang USA, Britain, Germany, Belgium leh India ram hmun hrang hrang atangin sava chanchin zir bing mi mithiam ornithologist an tih ten vawi tam tak an tlawh tawh a. A ram hmul a that avangin Mizoram University a Forestry Department pawhin an tlawh zauh zauh reng a ni. Hei vawiin ni January ni li 2016 hian keini Murlen National Park Promoting Organization members sawm te chuan he khampui ropui tak mai hi kan tlawh a ni. Murlen National Park Promoting Organization hi 2010 khan din niin he National Park petu ram leilung faten an din a ni a. An tum ber chu he National Park hi National Park a nih na ang taka ti changtlun leh cheibawl a nih theih nana hmalak leh he park atanga hamthan awm thei ang ang te a ram leilung faten an chhawr bawk ve theih nana hmalak hi a ni ber mai. A awmna hmun hi Murlen atanga a hlat tham deuh hlek avangin chipchiar taka tlawh tur chuan zan riah ngei ngei a ngai a. Nimin khan khua atangin hei kan kal a ni a, nizanah kan riak tawh a. Vawiinah hei hma deuh hlekah chawiin helai nature camp atang hian khampui chu tlawh turin kan inbuatsaih mek a ni. Aw helai hi khampui kalkawng a ni a, a kalkawng hi zawl nature camp atang khan kan chhuk thla a, engemaw chen a zawl a, chuan tunah hian a awih tan a. Helai chhuk thla hi khu a awih khawp mai khu lai khup kham a ni a, fit za vel a thui a ni a. Kan thianpa tan mawi hi ram chin hria a ni a, mi 11 vel kan kal a ti hianin vawiinah ti hian kan kal dawn a ni. A khampui vel hi kham awih bak bahai tak tak a ni a. Zoom chhin teh ang. Aw lai lung khaw hla em em a ni. Aw khai khai le hei keini ho chuanin khampui kal tur chuan kan inbuatsaih a ti hianin kan kal tha zel a khi atang khan kan kal tha tawh a helai vel hi kham bak bahai tak tak a ni a khampui nen na na chu helai vel hi kan awmna hmun tak hi sathar kham a ni a tlang tlang dungah hetiang hian kham kham a awm a helai tak hi lung tlem a lung zawl hmun deuh a ni a khu lai vel khu khu lai tuipui tui khu tuipui a ni a helai vel hi sathar an tam thin em em a tlak lo awm tak tak te pawh a ni a helai hi han la kual ta se saw lai saw lai velah sawn khampui chu a awm a chu chu kan pan vel mek a ni. Helai kan awmna hmun hi a tlang sang khawp mai a, khuah khuah a ni ringawt mai a ni, a nuam khawp mai. Aw nichin sathar kham atang khan ti hian kan chhuk thla leh chiah a, a kawng hi a awi khawp mai a, khuah chhuk thlak tur a ni a, adventurous deuh tan lo chuanin kal pawh harsa ang reng deuh a ni. Aw ka hnung lamah hian hei thiante ho an kal a, a thlang lamah an kal ve nual tawh a, saw lai sawn khampui chu a awm a ni. Hei kan chhuk thla zel a ni, zin atang khan sathar kham atang khan awih thla khawp mai a, chuan helai hianin vanei thlak takin sanghal bu kan hmu a, hei hi sanghal bu a ni a, eng eng emaw an dah khawm a, tichuan furah a awm thin a, a hnuai hetah hian a hnuaiah hianin a a tawm kuk thin a ni. Kan han en a, sakhi hrik a awm nual mai a, chute vel chu a ni tunah heta tang hian khu lamah kan chhuk thla zel ang a, a la hla ang reng khawp a ni. Aw hei thiante kha ten la kual la. Helamah pawh chhuk la. A chhak lawkah khan sanghal bu kan hmu a, tunah thlang lawkah hian hei a lo helaiah hian sanghal bu kan hmu leh a, a lo vum thar mai a, a chhungah hian han hai ila saphi hrik hlang hi a ni ringawt mai a, saphi hrik a tam em em a ni, chuvangin ṭih ve deuh hlek a ngai a ni. Helaiah hian sunhlu sunhlu kung a awm a thiante nen han lo a kawng a kawng hi hetiang hi a ni a a awih khawp mai a chutah saw sawlai saw khampui chu a ni tawh a kan hma lawkah sawn a awm tawh a kan a khawilai chiah hi nge keini chuan kan la hre chiah lo va phul hmun a ni a. Mina ran tan chuan kal mai mai chi pawh ni vak lo a nih hi. Kalkawng harsa tak kan rawn pal tlang a, tichuan kan kal zel a hei khampui chu kan thleng dawn chu a ni ta ruai mai a, ropui khawp mai a kham awi panga a pangah sawn kham khuai bu tam khawp mai a hei heng te hi a ni a, a chhakah sawn a awm bawk a, heng te hi hmanlai Lalsai Thuama lal hun lai khan an la thin a, khua in an la thin a ni, tin pek vamur pawh tam em em a ni, tun atang kan awmna atang hian Sairukhera pherh perh phak pawh a la ni lo a ni, helai Murlen khua hi Murlen tihna chhan chu va mur a tam thin a, tichuan helai khampui hi va mur tamna hmun a ni a, kan close up chhin anga khilai khi va mur bu hlir in a khat a ni. A kham leh lampangah pawh sawn tam em em mai a ni hengah hian tlai lama an lawi tur hi ni khar duar duar khawpin an awm thin a ni. Tisawn khampui piah kan awm a he kham hi a lian em em mai a a len em avangin puk te pawh ang lo hial a amaherawh chu a kul a kul deuh khun a ni tichuan khutah khuan kan thiante thenkhat an thleng tawh a an zoom chhin anga an lang lian lo khawp mai a aw ni lo zawk aw heta hi an thianpa pakhat a awm a ni a hla khawp mai te tang hian meter zahnih dawn a ni thenkhat an thleng leh tawh a helaiah Khawl a ni. Tunah hian a pang lehlam atangin a thla kan la mek a. A kalkawng khu a hahthlak khawp mai a. Hahthlak tak a ni tlak hlauhawm lutuk tak mai a ni fai vek a. In fit zek zawk tan lo chuan kalna chi a ni lo hrim hrim a ni. Saw lai saw kham khuai a ni a chung atangin an la thin a an in thlak thla thin a au palai ah te pawh an awm thin a ngai a ni. Aw khai le hei tunah khampui kan tum ber ram chu kan thleng ta a a ropui khawp mai a tunah hian dar 11 leh minute 15 a ni a dar kua leh minute 10 atanga kal kha kan ni a a kalkawng a harsa em em mai a a kei phei chuan ka pheikhawk ka phelh hial a pheikhawk phelhin ka kal tai tai mai a thiante ho erawh hi chuan kal thang a an ni chuan kal thei viau a le hei hi khampui chu a ni a ah khampui han tih ah puk duk a ni hauh lova amaherawh chu ah ruah hul chin pawh hun a kinah kan teh ang a a thui em em a ni haw thian te an awm a khi lai khi vamur puk te a awm a khitah a kham chung atang khian tui a rawn far a, an close up chhin teh a, he lam lei rawn thlen meuh chuan ruah sur seng seng ang lekin a lang a ni. Nakinah a sei zawng hi uluk deuhin kan teh ang a, tiang hian he khampui ropui deuh mai hi Aizawl hmun atang te leh hmun hrang hrang atangin Educational Institution a zirlai ten an rawn tlawh tawh a, mi tam tak in an tlawh a. Murlen atanga hian a hruaitu hi tlema a tha deuh hlek han hian ngai hei tunah hian kan thianpa Tlanmawia ramva chal tak maiin min hruai ti hian min hruai thleng a, an hruai thlen tak loh chi tak chiah lo te pawh an awm a, chuvangin kal ve duh in awm a nih chuan a kalkawng hi a pik em avang leh hriat mai theih a nih loh avangin Hruaitu tur hi thlan uluk a ngai em em a, Tlanmawia te, Pu Vanlalhruaia te, Pu Rodingluaia te tih vel te ni ngawt loh chuanin kal thlen loh a awl khawp a ni tih kha hriat atan tha e, nakinah kan rawn ti zel ang. Tunah hian he khampui ropui tak Murlen ram lamah a sir a kil sirah ka awm mek a, he kham hi zau em em a. A lian bawk a, a len em avang hian puk te pawh a chhung a awm chuan a ang lo hial a ang lo thei hial a ni. A kham hi a sang em em a, heng ho hi khuai kham khuai an ni a, sawtah kham saw a inkhawh phei zel a, khitah vamur a awm a, a chung sang atang khian tui a khawh thla a. Heng hi ral lehlam atanga vamur bu kan hmuh kha a nia tunah tak hian chhun lai tak a nih avangin vamur an reh deuh a tlai lamah chuan an tam thei em em mai a ni. Khutah khuan thiante an awm a. An hla vang vang khawp mai. Umm. Aw hei Khampui hi a puk chhung hi a sei hle nia sawi thin a ni a, ka kal hun chuan ka teh ve dawn khawp ka ti a, tunah hian ka teh mek a, hei ka tehna tehfung hi fit sarih in kan tan a, a sei deuh hlek a thing han han lek lam awlsam tur ka hmu mai lova fit sarih in ka teh a ni. Chuan tunah hian 13 tluk 13 a ni tawh a, feet 70 chuang feet 80 dawn a ni aw feet 90 dawn a ni tawh chu. Hei khampui chu ropui khawp mai a, thlalak nain kan han la thin a, a len lutuk avangin eng thlalak mah la mahin Tum khat a lang zo vek thei lo a, panorama ang khan kan han la a, khati kha chuan tlemin a zia deuh a ni mai a. Chuan a sei zawng kha kan han teh a, a puk chin kan han ka han teh thei chin a ni deuh ber ang chu. Chu chu fit zanga 95 a thui a ni a, a bak khitah khian teh theih a la awm leh a, chu chu fit fit sarih thingtlawn kha vawi kua ka han Vawi kua ka han ti leh thei a, chu chu pasarih hmun kua zah nge 63 feet 63 kha a kham ang chin a ngaih theih tho si a, amaherawh chu puk lutuk lo lai chin kha a ni leh ta bawk a ni. He kham hi a ropui khawp mai khi khit atangin a chung sang atang khian tui a rawn khawh thla a, a phir si zo vek a helai velah hian a rawn luang thla a. Chuan he kham hi saw lampang ah thui tak thlengin a inkhawh phei zel a ni. Aw, hei he kham hi a sang em em mai a, a chung sang ber atang khian Adventure Club ho in chhuk thlak hman an tum tawh a ni awm e, amaherawh chuan hrui ken nin a dai lova, sang em em mai a, tunah Sairo kher in kan per chhin ang a, aw han sawi leh lawk ila, teh tum te pawh an awm nual tawh a ni, amaherawh chu an teh hlei thei lova, khawl la, khawl la pui, khawl la var lian kan tih ang chi pawh khan an han phelh uit vek a, chuti chung pawh chuanin a thleng zo lova, kan per chhin a e eng thleng vel nge ni lo en chhin dawn teh ang. Umm aw tunah khan ka ber chhin a, vamur awmna. A hniam zawk pawh khi ka per thleng zo lo a ni, a fan tawp khan ka per a ni a. Chuan a hnuai lam atanga en chuan a han thleng pha emaw tih mai tur khan an awm a, amaherawh chu a chung lama khi kan thian ten a sang lam atang hian an lo en a, a chanve pawh heta tang hian kan per thleng zo lo a ni. Chuvangin sairawkherh per thlen zawh loh kan per thlen chin atang khan a awm ila chu atang chuan per leh ila chu kan per thleng zo mai thei e tih chauh a ni. Saw lam ral leh lam atang sawn a lawn chhohna a awm a, amaherawh chu kham lawn thiam leh mi huaisen deuh hlek tih chi a ni a. Hetia han en mai ai hian a zau a, a sang bawk a, nel sual a awl em em a ni. Aw, he khampui ropui takah hian khuai, khamphuai kan tih kha a awm a. Chuan leh mang ami hma sang a ta tawh khilai khian khuai khi a ri khian an ri vut vut mai a, tunah pawh hian an thum chur chur mai a ni. Tunah khian a khuai hi lei atanga kan han chhiar thei mai chu sawmruk vel a ni awmin a hriat a, thenkhat chuan sawmsarih vel angin an chhiar bawk a, chhiar mai a harsa heta tanga han hmuh mai thei lo te pawh khian a awm a ni. Umm vamur khi han focus leh ta lah. Vamur phei khi chu chhiar sen pawh an ni lo hial ang, a tam em em mai a, chuan hei lei hi han ti ta ila helaiah hian vamur hmul te vamur ek te chutiang chuan he he kham puk a pumpui hian a chhuat pumpui hian a khat ringawt mai a ni, a lei hi a tha em em dawn a ni, hmasang ata tawh vawiin thlengin. Reh dik ni awm lovin tiang hian a awm a, khi kham khuai khi mizina kan sawi tawh ang khan Murlen lal Saithuama hoin an la thin a, a chung sang atang khian puipui in an inkhai tha a, chuan mi pakhatin a la a, chuan min thlak thla rawh u, min pawt min pawt sang leh rawh u tih kha an au pha tawh lova, chuvangin a karah midang pakhat an thlak thla leh a. Chumi hnenah chuan thu a thawn chhawng a, chutiang chuan an ti a, chutiang mi chu au palai an ti nghe nghe a, chutiang chuan khuai an la thin a, chuan he khamah hian mi thenkhat chuan lawn a sang takah te pawh khian hming te pawh an ziak a ni awm e, marawh chu lawn harsa tak mai a ni a, hei sathar tan pawh a chho zawng chuan han lawn ngei na awm chuang lo a ni. Umm sawlaiah sawn sathar ek Kan hmu ang a, look at Sathar ek helai hian a awm a, Sathar ten rianan an hmang a ni hei helai hian Sathar ek hlir mai in a khat a, heng ho hi a ni coffee te pawh ang khawp mai a, hei a ek thar lam deuh te a ni hlawm a ni. Vamur buh nen a in chawhpawlh nuai mai a, helai hian lo kal leh zel la. Helai hian sangha ek tam leh khawp mai a, a riahna hmun tak tak niin a lang a, hei hei ho hi a ni a, sathar chiah lo te pawh an ni emaw ni aw tih tur a ni a, heng hian ek a tam em em mai a ni, coffee kheh tawh a ang khawp mai, zan eng zang en ria tawng tih pawh hriat loh a ni a, zan tin an riahna. Ni ngei tur a ni. Tun hi vawiin hi February January nili a ni a, fur lai te chuan an ri ngei ngei na hmun ni awm tak a ni a. Helai hmun helai ram Ngurlen ramah hianin thil hmuh chak awm tak tak a tam mai a. Zawng riah buk te pawh a awm a, chu zawng riah buk chu vawiinah hian kan kal hman dawn lo niin a lang a, chuan tui vamit tih te leh tui then tih te aw saw lai ami tui khawhthla saw a then hrim hrim a, tunah pawh sawn a then a, inbual kan han tum ngawt a, hmun khatah a then a rawn tla thla rei lo a, a chhan chu kalkawnga a rawn tlak thlakna kha a san lutuk avangin thli tlema an chhem len deuh khanin a inthen hluau hluau thin a, chu chu hma laiin Belpui te pawh an lo indawh khah siak thin a ni. Fur lai chuan a then avangin hmun khatah rei tak kha A tla thei lo hrim hrim, a dawh thei lo hrim hrim a ni. Chuan a sei zawng kha kan teh tawh a, en mai ai hian a sei a, a mak khawp mai. En mai chuan sei vak lo niin a lang a, saw saw ta a piah lamah kan thian te an awm a, naupang hmel tia angin an lang deuh nel nel chauh a ni. Vawiin hian khua a tha hle mai a, a kalkawng kha a harsa em em tih kha kan sawi tawh kha. Hei khampui chu kan tlawh chu kan zo dawn a, tunah dar engzah nge aw an en teh u. 24. Aw dar 12 leh minute 54 darkar khat chuang vel hret kan awm a ti hian kan haw dawn a chaw te pawh kan fak tawh a helai hmun hi mi tam tak pawn a club ang zawng te sikul ang zawng te yma ang zawng te pawn hmun hrang hrang atangin an rawn tlawh tawh thin a a tu tan pawh a tlawh thei a amaherawh chu tlawh dawn erawh chuan forest department hotute erawh chu hriattir a ngai ang a. Tlawm an hla tak a ni a, helai hmun mai pawh a ni lo. Zawng riah buk te pawh tlawh duh tan chuan a tlawh thei ngah marawh chu ni khat thil thuah erawh chuan a inhlat deuh hlek avang leh a kalna kawng a harsat deuh hlek avangin ni khat thil thuah tan chuan tlawh a harsa ang a. Chuan tunah hian kan haw ve leh dawn ta a, a nuam khawp mai tlawm an hla kan ti a. Hmaan atangin kei ngei pawhin tlawh ka chak thin a, Murlai National Park Promoting Organization sanghnih pak sanghnih sawm vela kan din atang khan tlawhna chance hi ka zawng ngar ngar a, amaherawh chu ka hmu hlei thei lova, tunah hian tlawhna chance kan han hmu thei chauh a ni a, mi tam tak Murlen khua mi ngei pawn kum kum upa tawh tak tak te pawn Tlawh an chak thin a, amaherawh chu tlawhna hun remchang an nei thei lo va. Tunah hian a bu a bu huk deuh hlekin tlawhna hun remchang kan han siam a, chuti chung pawh chuan mi sawm leh aw mi sawmin kan tlawh a, pakhat mi sawm pakhat kan nia ni na takah chuan amaherawh chu mi pakhat thlen hmain a hman lo deuh nia inhriat avangin a haw a. Vawiinah hian khua atanga lo kal lo kal belh tur awm ni te pawn kan hria a, amaherawh chu an rawn kal tak chiah leh chiah lo kan hre lo va, lai tlang A kan awmna vel hi hmun sang tak mai pawh a ni nghe nghe a, sathar te, zawng te leh khama che chi ramsa ramsa tinrengin helai hmun hi awmna hmun ram atan an hmang a. Kum makta duai tam tak kum kum makta duai sawmruk vel lai kal ta atang te pawh a ni mahna helai hmunah hian ramsa tinreng an lo tual chai a. Vamur te leh Khamkhuai te bikin helai hmunah hian an awm a, a hnuaiah a ek a tla ten tun a ni. Chu chu nichin a kan hmuh tawh kha, kan hriat vek tawh kha kha a ni. Leilung mawi, leilung mawina helai hmun, leilung mawi tak mai Pathian thil siam hi hmu lohin thi tum lo la a tha nge le. Kha zawng kha kan kham, khampui kan tlawh program chu.